Vawiin chu ar ek hman dan thlai leh pangpar tana hman dan kan lantir dawn a, ar ek hi ka hmang tam lo va, a chhan chu hrik neuh neuh heng bacteria lam ang rawng kai hi a awm duh em avang hian bawng ek te ar ek ah chuan ka hmang tam lo va, hetia Ih ah thlai bul leh pangpar bul vel a han dah tawp ang chi te ih phei hi chu thlai hei a hnah kir tih ang te pangpar pawh a hnah kir tih ang chi te hi a awm duh avang hianin a hmang tam lo va ih kan ei siamna ang chi thil um tawih ang chi tui hi ka hmang tam ber a ih video te pawh khan ka ti lang tawh a. Tunah chuan ar ek kg khatah khan aw liter 20 tui awm theih dawngah khan ar ek kg khat kan dah ta a chuan tui hi a khat deuh thawiin tui chu a khat deuh thawiin kan dah ta a ti hian. Chuan ar ek chu kan sawi tawh ang khan ahh han phul lutuk leh a thi a, ahh then laiah chuanin hrik te a lo siam a kha khanin kan pangpar ei chhia kan thlai a ei chhe bawk a, chuvang chuanin umm hetah hianin hmansa a han thal a neih mai tura siam tur kan nih avang khan eh thil eng emaw kha kan pawlh dawn a ni ih rannung insects lo piang te lo tihlum tur kha thlai leh pangpar ina a huat loh pangpar te thlai te kan kahna ang chi tho kha kan telh nghal mai dawn a ni ih kan telh nghal anga tichuan zing leh tlaiah khan a pek mai thei a ih ar ek hi a lo rei chuan heng a nawi te a ar ek a te hi a mawngah a tla vek a a lo fimkhur thin a ni ih a chang chuanin kan han hman phai deuh chuan ih ka chawk thin a ni tichuan a lo tak ve deuh a ih zing tin tlai tin pe duh te kan lo awm a tichuanin hei hi kan pawlh nghal dawn a ni a hran pa kah kah ngai lovin kan tui pek atang khan a inveng nghal ang a chu chu a hna awlsam a a hran pa tih tih ngai lo va an rim te hi a lo na a ni heng ih rannung thahna ang chi hi chu maw an rim a lo na a ih tikhanin ih tui kan leih rual khan kan leih tel zel dawn a ni a rim te kha rannung lo piang tur khan an duh lo va eng nge ni ka lo tih dan tawh thinah chuan heng hi ka telh nghal chuan rannung ih min ei chhe tu a zung leh a hnah kir tih ang vel hi awm ngai lo reng reng a ni ahh eng nge ih sum seng a lei te a lo ngaih avang khan hman reng a ngaih avang khanin um tawih tui lamah khan kan kal ta kha a ni a nimahse langin umm mi tam zawk ten ahh eng nge ni kan lo hman duh takin ka tia kei pawhin ih thlai dang leh thil dangah ka hmang duh dawn chiah. Umm liter 20 thir fian te khat hi kan neih dawn a ni. A chak em em mai a rim lah hi a na khawp mai a chuvang chuan liter 20 dawngah hian a tawk chauh a ni. Tihian ar ek chu a tuia kan siam chhan pakhat leh kan la sawi lo a ka hriat chu nitin hian pe mah ilangin thlai te pangpar te hian a al lutuk avangin an chhiat pui lo reng reng a ni ih eng a direct tawh lo vang khan maw. Nangni pawn in lo hman tangkai pui dawn nia hemi damdawi hi a haw miah lo bawk a tin umm ei chi kha a lo per palh a nih pawn ahh darkar riat velah chuanin a hlauhawmna kha a bo vek tawh hrim hrim. Han hman hi chuan ar ek uih rim te pawh hi a that vek asin a that leh em em na chu maw ar ek kan han pe a tui kan han lei chuan ar ek rim hi a bul vel nam rum rum a hei heng damdawi hi a rim a nat that avangin ar ek rim kha a that vek a. Damdawi rim hi a nam lek lek zawk. Kan nimbu pawh pangang hianin a par hmasa piang min ei sak a, rah nasa mai dawn ni ka tia. Ka lo pangang lampang hi tumin chu ka lo veng lo lutuk a, chuvangin naktukah a hnah hi ka kap ang a, chuanin vawiina kan siam ar ek tui leh damdawi kha hnuai lamah kan pe phawt ang a, hei hi rawn hmui ta a. Hei hi kawl thei chuan hei hi fangra mahni lawkah ka tuh kha a ni ta a. Hei hi sam tawk lian zawr em em chi kha a ni ta. Hei pawh hi fangra sam tawk hei hi tomato. A par nasa lutuk a ni chu tomato hi tlemin hrik lampang hi ka lo veng lutuk lo hei a hnah pawh hei a rau deuh lai a awm a hei lam hi chu an fresh tha a. Tomato pawh an zah lan lan mai a tawkte hi pot ah kan hman khawp hi chu a rah char char a ni chu a thak a lo la. Ka mai an tuh pawh an zam sei ve lutuk tawh hei hmarcha nen awm kawp avangin lei tha hi thil chi khat mamawh let hi ka pe thin a ni hmarcha te. Hei hi kan ei tur siamna kan paih tur ang chi chi hrang hrang thei kawr leh alu kawr te balhla kawr te ah pan hnah thenna ang chi ang te kha tikhan mi dang ta te pawh kan la ta a ni ah tomato chhia te thil chi hrang hrang ih tikhanin ka sa dip thuak thuak a kha kha ka hnawh a. Ka um tawih a hei ka hmang zo vek tawh a vawi hnih tui ka chhun luh leh na a ni tawh a chuan hei hi tuna kan ar ek siam kha a ni bawk a ni an pahnih hian an tangkai em em a ni ka channel te min lo thlir sak a duhsak taka min lo en sak thin tu te subscribe te like te share te min lo pe thin tu. Te in ni a, nangmahni vang hian nasa takin phurna ka nei a ni, ka lawm a ni. Ih inchungah ka lawm a, ka mamawh te min lo pe zel turin in duhsakna te kan dil zel a ni e.